Christian Vanram kong zo thu bung som pakhat na tin tlang chi pahan thlen chuan ni pahnih alama lo tlan ni na hmu a pakhat ming chu doi zepa ani a pakhat chu ring hlela ani Christian a chuan an hnena pute u engin ti nge ni le kong ni lowain kalalom ati a doi zepa chuan zai on tlanga kal tur kan ni a kan kal thui deuh dewa lo om kan tok tam ta tel tela chu wangin kan kirle don ani ati a achanga tin ring hlela chuan ani takasin mole kan hmaluka po sakei bak nei pahnian om renga an mu hil nge an meng ti zong kan shelo kan va thlen chuan min lo pot som mayang ti kan ring lo thelo ani ati ve boka tin Christian a chuan min ti hlau ve a nima sela ka himna turin khuya nge katlan chuanang ka kholama la kirle donila mele ka tina sur don si a chuta chuan ka boral tho om si a vanram chu ka thlen the chuan ka him nge nge yang ti ka ring ani chu wangin kal ka tum sham shamang kirle zong thi na ngot lo zong engma ani lova kalzel ero chu thi hlau chunga chatwan nun neina ani ati a chu ti chuan doi zepale ring hlela chu tlanga ta chu an chuka Christiana ero chu akal ta zela nima sela chumi ta tu soi chu han ngai twalia lekhabu chu han chiar dona a in thamwan theina na han zonga a han in tap vela nima sela lo om ta hau lo maya chu ti chuan Christiana chu mangang ta em maya ati ngai na reng a shelawa chu lekhabu chu a in thamwan na ber le vanram a thlen hun po a alu theina tur ber ani si a atopa chuan tlang panga amut te kha han ngai to chuak le a chuti chuan pathian ne na a na te chu ngai damadila azong tur chuan a kirle ta a chutia kirle ta chu alu ngai na chu tuin nge ti re zawang le achangin a trapa achangin a khura achangin chutia chu in cholna chawa an sakni si chutia alo mu hil tamai chu a ainti em maya chu wangin amale ama hanin hauri china chuti chuan le khabu hlo chu mu le sham tomin film khur takin zong le ta a mu le hlo chuan kalkonga in thamwan na ber turani don si a amuthil na mun chu awu mule a amu vele chuan chuta alo muthil awanga chumi mun thlenga akirle na chu han ngai tu a alungai na chu alo na sale zwala chuti chuan lungai tak chung chuan akal ta a o kavare thei tak em chuna ka han mu hil kher chu o hetlang lalin he in cholna na asiama hian a chol mai maya han chol chu ni ta ila ka har wanga thattakin ka kal thei jok turani a ka wa ha thlon te lul em hetiang bok hian Israel ho chunga khan alo thlenga an swal awangin tuipui sen lama chuan try kirle in an oma mu hil lova lom taka ka zo tur kha lungai takin ka zo don ta ani hi kal zel chu ni ila ka wa thleng thui to don em voi khat chau kal na tura voi thum ka kal don ta ani hi tuna chuan mi thima om ang kanita khwala chu athim lek lek to sia o lo mu hil hau lawila o ati a tin achol na mun chu awa thlenga chuta chuan han thuwa atrap ta a chutia lungai taka acha lai chuan a thutna hnuai chu han ena chuta chuan le khabu chu han mu a mu vele chuan rang takin khur chungin la a lom takin a pom ta hle maya a le khabu a mu le awanga alom zia chu tuin nge soifia theyang le chu le khabu awang chuan a omna tur chu a thleng thei don ani si a chuti chuan ala a pathian ne na a mu tir le awangin lom thu a soya tin lom taka mitui tla chungin a kal ta a rang takin tlang chu alon chuak le ta a nima sela tlang alon chuak ma lok chuan ni atata a chu chuan muthil hun lo taka alo muthil a thlak zia chu a sha chhuat tir le a alungai le ta hle maya ka muthil awang chawin thima ka kal don ani hi thim zinga ramsa hlo om tak sham te sha in ka kal don zuknia ati a tin doi zepale ring hlelan sakei bakne an mu an hlo zia thu an soite kha hre chuak le a tin aril ruin hengsa te hian thim zinga englo an chang an si a thim zinga an mani ka ton fu hlo chuan engtin tak chuan ti ang imo o ti chungin akal ta zela nima sela chutia lungai tak chunga akal lai chuan handak chuaka a hmalama chuan lal in ro pui tak a muta a aming chu moi ani a kongsira hian a oma